tam tak chuan kan ko pui om mi te hi chu kan mi zemil pui te anga kan ngai thin ma se ani na taka chuan kan ko pui om mi te chu darthalanga kan in ena min ep zonga om te hi an ni kan nun min thak dang lam sak thei khopa kan mi zemil pui lo te hi kan ko pui om mi chu an lo ni chok hypopituitarism an ti hi natna wang takani mangai nei du mi alo na ani mi nial kal zung thiam mi ini chuan I thua ka tha hle ani zirmi te soidan chuan thin rim tun reng le ril ru chiat em hian I hri sel na le I ngai tu na thlengin ati chevek theya I dam rei lo pha thei bok I ril ru a tu emo om I mut thei lo pha thin na chan kha ani wanga inat emo I lim wanga ni thei nangma ta na isum man ai khan midang te ta na isum man khan ati lim rei zo kang che ila du ber kha I du ber chan chu tu na iril ruding mun ne na a in mil em wanga ni chok ire thei wang emo isingul wanga lim lo ini chuan hausa in kopui nei ma la I lim chuang lawang limna hi pon lama tang ni lovin chungril lama tanga lo chuak ani kan thluak hian muk takin thil pakhat bak angai tu theilo chu wangin lekha zirla ya kan ril ru a thil dang lo om thina wang hian kan thiam theilo pha fo thin inuna mi an oma anti boi che a anti nat fo che chuan siam that watum lovin nuai bo kha afin thlak jok thin mi pa chuan ngai dam lem lovin an theng hil thin mei che ero chuan an ngai dama an theng hil thei lo thin min kher vak lo tu bula chuan thalo mai la ka tha e ti mai hi a tha jok thin ani kha na kal san che ni chuan du su mutop la ngoi reng la I that lo en turin aron kir le thawang ril lam zirmi te chuan no pang video games khel thiam tak te hi an mit lek put man kop an thiama an hriat na a tha in har san da sut gen lama po an sang viau thin an ti imi text like khan a text tui vak lo che ani chuan zona a zot let ve ngai lawang che mi zong hian kan music playlist singa hian skip zia ma che delete phalmi lo kan nei vek computer games a emo sport a hian veilam mang thiam te hi an cherang du zo mi in ibula midang chungchang an soidan kha ngun devin ngai tharo midang bula I chungchang an soidan tur thau ni kha